Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan tawngtaina awmze nei tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. A hmasain chanchin tha Mathai ziak bung ruk chang ruk thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Nang erawh chuan i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawng khar la i pa a ruk a awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan i pa a ruk a hmu thintu chuan a rul ang che. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tukin chu tawngtaina awmze nei kan sawi dawn a, chumi hma chuan tawngtaina awmze nei lo kan sawi hmasa lawk ang. Mizote hi rau buaipui peih ang hua nun uluk lo pawl tak kan ni mai thei. Zingah te, tlaiah te, zanah te, a hman deuh te chu chhunah te pawh biakinah kan tawngtai thin a. Tawngtai pawimawhna hi chu kan hre tlangpui viau a ni. Chutih rual chuan tawngtai peih tak tak hi thlarau mi tak tak an tling chuang tlat lo. Tawngtai rei lama champion fo si tih lawm loh hlauhawm tak inhauhpui atana it awm hauh loh te, Amen pe awlsam fahran mai sum thianghlim lo iai miah si lo te, tawngtai taima tak tak tlawm harsa tlat si te, biakin ngaina em em kohhran leh a kalphung zahna nei hauh lova pal bawrh bawrh thin te, midang chunga lenga inngai tlat si te, tawngtai taimak avanga ti tha inti kohhran hruaitute hmuh tlin lai nei reng reng lo te pawh hi a awm theih viau mai. Social media te ngat phei chuan mipui nawlpui kan phun chiar em em a, a tumah hi hmutling tak tak lo. Chutiang mi chu kan kat nuk tawh mai a ni. Thil tha hi vang hle hian a lan phah lek lek thin te pawh hian a lang a. Famkim lo khawvelah hian famkim kan zawng a nih chuan a vang viau mai thei. Chuvang chuan tawngtaina awmze nei kan tih hmain tawngtaina awmze nei lo kha kan tarlan tel kha tul vein kan hria a, kan sawi lang hmasa a. Lali Suan a zirtirte hnena tawngtai dan a zirtir lai khan tih loh tur a zirtir tel tlat mai a, chu chu Zentel te anga sawi nawn fo loh tih te, lansarh tumna neih loh tih te, ver vek taka tawngtai loh tih te, tui luih tum chiam loh tih te pawh kha a huam tel thei ang a. Lali Suan chutiang chu a ngaisang lo va, tlawm tak leh inphah hnuai taka thinlung inhawnga amah be pawptute hi a ngaihsan zawng leh a duh zawng tawngtaina awmzia nei kan tih chu a ni. April nili khan kan awmna khaw thenawm maiah hianin kan chhungkuain lungphun programme hmangin kan chhuak a. Kan chhungte ni avangin kan va tel a, lungphun programme ah chuan Pathian faka zainawmna ber pawl lungphunah chuan a ni hialin ka ring. Kohhran upa pakhat chuanin zai tui lai takin thusawi a rawn chuh ta that mai a, eng tak chu sawi ang maw ka han tih a, kum 80 pawr vel ni tawh hmel hi a pu a, heti hianin a sawi a ni. Putar tak tak ka ni tawh a, kum rei tak chhung chu zing tawngtai vawng nungtu leh a chelh dingtu zingah ka tel ve a. Nimahsela, kei hi eng ang pawhin tawngtai taimahin tawngtai tlut tlut mah ila, tlawmna nun ka neih si loh chuan ka tawngtai tam te chuan awmzia a nei lova a thlawn a ni tih thu hi a sawi a, a pawimawh ka van ti em. Kan ramah hian tawngtai peih tak tak mi taima, amaherawh chu tlawmna nun nei thei miah lo. Tlawm a ral thei lo. Nuna mahni induh tawkna leh midang aia sang zawka inngaihna chu rilru indahsanna rilru pu tlat. An tawngtai tam ang huamin kan ngaihsan chuan chuan si loh te hi a awm theih viau hianin a lang tlat mai a. Chuvang chuan kan tawngtaina tam tak hianin awmzia teh chiam a nei lo te pawh hianin a lang a. Chuvang chuan. Kan tawngtaina aiin kan nun hi a lo pawimawh lo chuang miah lo tih a lang zel mai a ni. Lal Isua'n tawngtai dan awmze nei min zirtir chu mi hmuh a tawngtai kher emaw, a tawp khar fo emaw, tawngtai thawm ring satliah emaw, a style leh a behbawm lam ni lovin a ruk a awm Lalpa biak pawp hi a ni tlat a nih chu. A hnena kan thinlunga thu awm te leih buah a veina nen rumna nena tawngtaina hi Chu tawngtaina chu awmze nei, tawngtaina awmze nei kan tih chu a ni a. Hei hi kan thleng phak em tih hi kan inzawh fo a pawimawhin ka hria. Chhan chak awm tak, midang kher tel kher lo tawngtaina, midang aia ti tha intihna tel lo tawngtaina, Lalpa, ka mamawh em che a, i hma a kun hi ka ti lo thei lo va ni tihna rilru, chu rilru thianghlim atanga tawngtaina chu Pathian tan chhan a chak awm thin a, chhan chakna awm tak tawngtaina, tawngtaina awmzia nei kan ram hianin kan uar a pawimawh hle in ka hria. Kan tawngtai tam ang huh hianin kan tawngtaina te hianin awmzia a nei lovin, A, a chhanna te pawh hi kan hmuh loh tam tak a awm theiin ka hria a. Chuvang chuan Lal Isua'n nang erawh chu a tih ang khan tawngtaina danglam, tawngtaina awmze nei tawngtaitu ni turin tukinah hian kan thinlung te i buatsaih thar leh ang u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah hian tawngtaina awmzia nei tih kan ngaithla leh ta a. Kan ram hian Lalpa ram buai te hun thim tak tak kan lo tawng tawh thin a. Tiang chuan Lalpa hei sualna hrang hrang karah i miten Hun harsa tak tak hrileng te kan tawk chho bawk a. Mihring nun inthlahdahna avang leh Lalpa midangte inthlahdahna a zara a kan lo tih ve hram hramna te hi nangmah kan biak pawpna tak tak aia a a ni lo zawnga Lalpa chapo pui te pawh hi a lo awm thin a. Kan ramah hian Rau kan buaipui avang hian mite ngaia rau nih chakna leh chumi khel zawng te pawh chuanin mi tam tak hi kan tlan ve thei thin a ni. Chuvang chuan sual bumna lakah nangin min veng la. Nangmah be pawptu, a ruka awm nangmah au ei theitu, thinlunga rumna leh Lalpa thinlunga thu awm zawng zawng te i hnena leih bawtu ni a. Lalpa, kan phurit zawng zawng te nen nangmah hma a tlu lut thin ringtu kan nih theihna turin nangin min tanpui la. Khawngaih takin he thuchah tawi teh hmang hian nangin kan hnenah thu sawiin tawngtaina awmzia nei i hnena hlantu ni turin min tanpui thar liang che. Min hmangaihtu Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.